A Kohhran hote mal min sawma min hruai zeltu kan Pathian a hming fakin awm rawh se. Amen. Pathian thu thianghlim lo chhiar ang u hmun thumah an chhiar ang. Psalm 101 atanga chang thum Psalm 101 atanga chang thum Ram zawng zawng te u Lalpa chawimawiin hlim takin au rawh u. Lawm chungin Lalpa rawng bawl ula hla sa chungin a hmaah lo kal rawh u. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u, min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta kan ni. A mite leh a ran tlatna hmuna beram hote chu kan ni. Zawlei Isaia lehkhabu bung 43 chang khatah Isaia bung 43 chang khat, Tunah erawh chuan aw Jakob hote u, Lalpa nangmahni siamtu leh aw Israel hote u, nangmahni dintu chuan heti hian a ti, Hlau suh u, ka tlan tawh cheu hi, ka tlan tawh cheu hi, in hmingin ka ko cheu a, ka ta in ni asin. Korin khua mite hnena tirhkoh pawl leh ka thawn pakhatna bungruk chang 19 leh chang 20 Korin bungruk Korin thawn khatna bungruk chang 19 leh 20 A nih leh in taksa chu in chhunga awm Pathian hnen atanga in hmuh Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo em ni le? Mahni ta pawh in ni lova mana lei in ni tawh asin. Chuvangin, in taksa ah chuan Pathian chawimawi rawh u. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Kan thupui tan kan han vuah chu Pathian ta kan ni tih a ni a. Kan Bible chang an chhiar tang pawh khan Pathian ta kan ni. Psalm za kan han chhiarah te leh Isaia lehkhabu kan han chhiarah te khan chiang takin kan hmu thei a. Pathian ta kan nih a thlamuan tlak em em mai a. Chulaiah chuan vawiin hian kan zavah hian keini chu ka inhre dawn lo va, Pathian erawh chuan kan hming a hre vek a, kan dinhmun pawh chiang takin a hria a ni. Pathian ta kan ni a, Thuthlung lui hunah chuan Israel fate Pathian hnam thlan an ni a, Pathianin a hruai dan kan hria a. Harsatna tam tak karah Pathian thil tih theih zia a thlan Israel mite hmaah Lalpan a lan chhuah tir thin a. Amaherawh chu duhsak taka, hmangaih taka, duat taka enkawl mek lai pawhin a thlan a hmangaih Israel fate chuan an phatsan leh chang awm thin a, an phatsan erawh chuan an tana thatna turin hun harsa, hmun harsa te an awm chang awm thin. Awle vawinia hian keini Thuthlung thar fate Korin lehkha tawna kan chiarah khan Lal Isua Krista thisena tlan, Lal Isua Krista thisena lei kan ni a. Lal Isua mi mal tin te engtin nge kan harsat kan dinhmun keini hre lo mah ila Pathian engkim ti thei a chuan Min hmangaih a, kan thatna turin kawng tinrengin min thawhsak thin a ni. Khawvel thil ah ngaihtuah luk ila, vawinia pawhin kan thil neih teuh te, kan thil neih a hlut dana zirin kan enkawl uluk thin a, kan rauh thin a. Kan ram lal te an ngaihtuah leh ta ila, an thil neih te chu va tih chhiat sak palh te, va tih nat sak palh te thil hlauhawm tak tur a ni. Khawvel lal te mah in chutianga an thil neih te keimahni ngei pawhin kan thil neih te kan hlut a, kan duat a, kan enkawl that chuan Pathianin keini aia hlu neih dang a nei lo va. Chuvangin sual bawi a tlu tawh Eden bawhchhiatna Chatuan hremhmun a kal mai tur a Fapa Isua Krista thisena tlan kan ni a, vawinia hian Pathian ngaia mi hlu kan nih zia te, Lalpa kan lama lo hawi a min ngaihsak thin zia te hi kumin kum tharah hian an hre thar leh ta ila. Kan Kohhran hruaituten emaw, a kan unaututen emaw min hre chang lo a nih chuan kan rilru te a hlawhawm thin. Mi tanpuina te kan beisei a, keimahni ah pawh tanpui ngai nia ka inhriat changin. Kan beisei anga min ngaihsak loh chuan kan rilru te pawh a rawh awm chang awm thin. Amaherawhchu, Lalpa fate kan ni a, Pathian mihriat kan ni a, Zawn Isai lehkhabu kan chhiarah khan hlau suh u, ka tlan tawh che u hi, in hmingin ka ko che u a, a ti a. Vawiini ah hian mimal tin te, Lalpa hmangaih fate kan ni a, Isua Krista thisen avanga a fapa duh tak a siam te kan ni tih hi Lalpa ta a nih, a va ni loh tlak em, a va thlamuan tlak em? Kan thlamuan tur anga thlamuang thei lo tura min bei fo thin tu hi chu Setana hmelma pa aw ni tih hi kan hriat thar fo a ngaiin ka hria. Upa tawngkam an hawi ila, an naupan lai a. Nu thenkhat pa thenkhat ina an thusawi hi ka hre thin a, kei pawh min tih chang te a awm thin. Nang te chu an fa tak tak i ni hleinem, an lei chawp te nia an duat loh bik che hi ti ang chi. Nu leh pa te chunga kan lawm tur anga lawm lo tur te khan kha naupang infiam nana an lo hmang tawh thin a ni. Kei pawn ka beng ka lo hre tawh thin a. Chutiang deuh chuan vawinia pawh hian Pathian ta kan nia, Pathian fa kan ni a, kan tih mek lai hian harsatna engemaw kan han tawh chang te, kan beisei anga kan chunga thil lo thlen loh te hian chutianga Setana hmelma pa aw hi kan rilru hian lo awm chang awm thinin ka ring. Chu chu Pathian aw ni lo, chutiang chu a ni thei lo. Lalpaina Fapa Isua Krista meuh pawh ui lovin kan tan Kalvari Kraws-ah a thi a. Fapa Isua Krista thisen a tlan kan ni a, chu chu kan man ropui tak a ni a. Chuvangin he ka hun tawng avang hian Lalpaina min duhsak lohna a ni lo, hetah hian zir tur ka nei a ni tih zawk hi Lalpa aw tur chu ni. Ringtu hmasa kal kal tawh tam tak te pawhin harsatna chu chu an tawk a ni. Mahse Lalpa ta an nih tih inhriain harsatna karah pawh rinawm takin Lalpa hnenah intu lutin chumi zawnah chuan Lalpa ropui zia, Lalpa thil tih theih zia chung a mite hmang chuan Lalpan a mite, khawvel mite a hmuhtir thin angin Vuinia pawhin keini Lalpa fate kan ni a, a ta kan ni a. Keini mihring tam hian kan thil neih te tha takin kan enkawl a, kan rauh em em a nih chuan chung aia hlu zawk daih chu kan ni tih hi Pathian a hria a ni. Chuvangin vawinia hian Lalpa ta kan nih hi a va thlamuan thlak ve. Lalpa duhsakna leh malsawmna te dawng lo ni ang te a, Lalpa enkawlna te leh Lalpa hruaina te hi keimahnia fiah loh chang te awm chang awm mai thei. Chungah chuan Pathian thil tih theihna kan chungah lo thlen ta turin harsatna kan tawh te a phal thin a, Lalpa ropui zia, Lalpa thil tih theih zia hi vawinia hian he kum sang ni 20 parukah pawh hian Ringhlel lo a, Lalpa leh a Kohhran tana rawn kan bawlna kawngah hian ke pen turin vawinia kan insawm thar leh a ni. Psalm 24 chang khatah kan hmu a, Kan lam atang chu Lalpa ni suh sela chuan Israel lovin ti rawh se tiin hmelma te chuan a nung chungin an lem ang. Marawh chu Israel mipuite lamah Lalpa atanga Lalpan a tumna hmunah chuan a hruai zel a ni. Vawiini ah hian keini Lalpa faduat te kan ni a, kan hming pawh min hre vek a, kan dinhmun pawh chiang takin Lalpan min hria a ni tih hi kan thlamuan tur, kan thlamuanna tur tak chu ni a. Khawvel thilah intodelh tak angin inhre mai ila, Lalpa ah inngah dan kha kan thiam loh chuan kan hmang ang leh tho tho dawn a ni. Marawh chu Lalpa ina min hmangaihna te, Lalpa ta kan nih zia te chiang taka kan hriatna chuan engtik lai pawhin khawi hmunah pawh awm ila, engtiang dinhmun pawh ni ila, chu Lalpa thil tih theihna chuan min thlamuan dawn a ni, min hruai zel dawn a ni tih hi pakhatna kan han sawi duh a. A pahnihnaah chuan Korin lehkhathawn pakhatna bungruk chang 69 kan chhiarah khan, Mana lei ni tawh asin, chuvangin chang 20 ah khan in taksa ah chuan Pathian chawimawi rawh u tih kha kan hmu a, taksa Pathian chawimawi an tih ah hian a lam te leh thil chi hrang hrang sawi tur tam tak a awm ang a, vawinia kan han sawi lan duh taka chu. Rinawmna hmanga Pathian chawimawi hi an han sawi duh lai taka chu ni. Moab lal Balaka khan Pathian mi Balaama kha a hmelmate an che lawh turin a ko va. Ropui taka a khawvel thil taka han chawimawi a duh a, rangka chak te thil tam takin Numbers bung 22 atang khan kan chhiar chuan Moab lal Balak-a chanchin leh Balaam-a chanchin kha kan hmu ang a, amaherawhchu kha sawmna kha e va tha dawn ve tiin Balaam-a khan a amen thei miah lo. Number bung 24 chang sawm atanga 13 kan en khan kan hmuh ang a, Balak-a chuan Balaam-a hnenah, Ropui taka chawisan che ka rilru ka ni a, nimahsela ngai teh, Lalpan chawisan che a dal ta a nih hi, a ti a. Balaama chuan, Lalpa ina ka ka thu a dah a nih loh chuan engvang mahin i duh ang hian thil ka ti dawn lo tihna ang a ni. Rangka chak te ropui takin Moab lal Balaka khan Balaama chu thil ropui tak tihsak inhuam hle mahsela, Pathian ṭih mi Balaama chuan chutiang ropuina te chu engah mah ngai loin Lalpa ina ti tur anga sawi tura min tih a nih loh chuan tiin chutiang chuan Balaka chuan chutianga chawisan a daltu chu Lalpan chawisan che a dal ta a ni tih hi Balaama chanchina thil ropui tak kan zir tur leh kan hriat reng tur atan thil pawimawh tak niin ka hria. Kan nitin ei leh bar zawnna kawngah te, rawng kan bawlna zawnah te, ei leh bar zawn dan kawng chi hrang tam tak a awm ang. Amaherawh chu Lalpa duh dan a ni em? Lalpa min hruai dan a ni em tih hi keini ringtute, Pathian ta ni tawhtute chuan kan ngaihtuah hman ngei ngei a pawimawh hlein ka hria. Lalpa duh dan a ngei ni tih ngaihtuah hman lova a lawk apiang te, a ropui apiang te, dinhmun tha apiang te kan bawh anih chuan Lalpa laka mi rinawm lo te zia kan nunah a lo ni dawn a. Engemaw chen chu ropui tak eng lang mahse la hun a lo rei chuan chu chu kan mualpho nunun lehna tur a ni. Lalpa hming avangin vawiin ni ahin mualpho huam ni mah ila kan mualpho rei lo vang. Lalpa'n min hruai zel anga Lalpa thil tihna ropui tak mai chu amah avanga rinawm taka hun hmangte hnenah hian Lalpa'n ni eng angin a eng chhuah tir thin a ni tih hi ringtu hmasa kal tam takte hnenah pawh chiang takin te chanchin atang pawn kan hria a ni a. Vawiin ni ah hian Keini Lalpa tlansa te, Isua Kristan Krista thisena tlan Pathian fate nunah hian chu rinawmna chu bet tlat sela a tha hle ang. Rinawmna rinawmna hmanga Pathian chawimawitute hian Pathian malsawmna, Pathian thil tih theih zia te an nunah an lo dawng thin a ni. A lehlamah chuan Tirhkohte hun lai khan Kohhran hmasa ah an thil neih te an hral chuan a zavaiin tirhkohte hnenah an pe a, tichuan kha kohhran ah khan tlachham bik leh harsa bik te awm lovin tirhkohte thil tih bunga kha kan en chuan an indaih tawk an mamawh tawkin kha an sum tlingkhawm kha an sem chhuak leh thin a, an hmang tangkai leh thin a ni. Vawiini tun dinhmunah chuan sawma pakhat hi Kohhran inkawlna tura Pathian bel ruat a ni a, a ropui hle mai a ni. Chin khan Local Secretary in an puang a, kum 2025 ah khan nuai 47 chuang teh meuh mai niin ka hria a, ka lo hriat sual loh chuan keini Vengpui Local in Pathian malsawm kan duhna atangin sawma pakhat te an pe a, kha a lo tlingkhawm thei a, Pathian malsawmna ropui tak a ni. Keini Vengpui Local hi a local chauh ni lovin kan hriat angin keini West End Kohhranah chuan headquarter a chhun chin kan nei a. Rampum hua pawha local pawimawh tak mai, local chak tak niin Pathian a vawiin ni thleng min hruai a, a lawmawm tak meuh a ni. Chulaiah chuan. Anania leh Safiri te khan an ram neih an hralh a, an duh chin tawk an han pe a. Maro Sutirkoh chuan, Thlarau Thianghlim bum i ni, keimahni min bum i ni lo, Thlarau Thianghlim bum i ni, tiin Anania leh Safiri te nupa chu mualpho takin an awm tih kha chiang takin kan hmu a. Vawinia hian Sawma pakhat chu ka ta a ti a, Pathianin Kohhranah sawma pakhat pek tul tih lohna zirtirna te eng te lo awm palh kan hria nih pawn heng hi chu Setana zirtirna a ni a, vawiin thleng a Kohhran hetianga ke pen theihna chu chhungkaw tin ten Pathian malsawm kan dawn atanga sawma pakhat rinawm taka Kohhranah kan chhun hi He Western Kohhran Burma ram pum huapa ke kan penna vawiin thlenga rawngbâwl chhunzawm theia Pathian min hruaina hnar pawimawh tak a ni tih hi vawiin ah pawh hian hre thar leh ila. Chumi zawnah pawh chuan Lalpa ta kan ni a, a ta kan nih avangin kan ta zawng zawng pawh kha ama ta vek a ni a, amaherawh chu kha sawma pakhat kha a vai rawn ti ru tu tlawng tar huna thil ko te thil tih a kan hmuh ang kha chuan ni lova vawiin ah hian Sawmah pakhat a nia pakua kan la chang tihna a nih chu. Chumi zawnah pawh chuan kumin Sangni 26 ah pawh hian rinawm taka Pathian malsawm kan dawn zui ang zel a, kan pek hi Lalpa duh dan a ni a, Pathian malsawm kan dawnna hnar pawh a ni a, vawinia kan lo uikawmpui te leh kan tih tur ang kan tih loh hi hun a lo kal leh zel chuan a aia tam kan neihna tur emaw kan tih kha kan tlakchham phahna thil a ni thei tih hi vawiin a hre thar leh ta ila. Chuvang chuan Pathian chawimawina kawng atana a bul thut pawimawh tak nia ka hriat kan han sawi lan duh em em, kan sawi uar duh em em chu rinawmna a ni. Pawn lam lang theiah chuan chawimawi thiam viau an lang mah ila, a lang lo tlang lamah Pathian hma kan rinawm loh fo chuan chawimawi kan intih lai khan Pathian hi kan chawimawi a, kan chawimawi nasat a kan inhriat ngaihtuah hian a lo lawm ang em aw tih tur hi awm a ni. A bul thut a fuh loh chuan chuvangin rinawmna hmanga Pathian chawimawitu ni a, Pathian ta kan ni a, Pathian ta kan nih chuan a thlamuan tlak tak meuh a ni. Chutih rual chuan Pathian ta kan nih ang taka a duh dana a hman theih a, Lalpa hnena kan tuk luh a, mi rinawm lo te chu mi hman tlak loh an ni. Hmanrua kan han tiang a, in kan han sak pawn kan sak a kha a rinawm loh chuanin kan hmang lo mai a ni. Mi rinawm, thil rinawm lo chu thil hman tlak loh a nih angin kan ringtu nunah pawh Lalpa tana mi rinawm te kha Lalpa tana mi hman tlak an ni a, chu mi tu nunah chuan Pathian a inchawi mawi thin a ni. Vawinia Lalpa ta kan ni a, Lalpa ta kan nih ang taka a hman tlak a, rinawm taka a rawngbawlna kawngah ke kan pen thiam zel theihna turin a thu kan han sawi te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Ka lawm e.